ole chibai le vek ule ka voice record hi a chian lo wangin duangin o aring hlei thei lova khongaya min hre thiam tur chawin ka ngen che u ni satanic game emni bung khatna chhun somna kan bul vela ram huai te chuan thinrim em mel pu hian min lo en thup maya a then te ero thinrim mel via we ti lo chuan an zam mel hle thunga an buai nuaya an om hle thei to lo an pusa sek hloma arak nuai chung chuan min soi sak tumin min ron bor ta tu maya mang ang hle ma ila bele turin theina reng kan nei der si lo keima chakna om lova ta hruila chu ka nei der bok si lo taksa chawna bel cha turin ram huai rim chhia le thang huam chuan nar alu ngut ta ko chunga ata thla a pum alu khat ngal ngul maya chuti lai tak chuan van boruak sang taka eng chak tak le thil ti thei tak chu kan lam hoi zawng hian a ron thlawk thlata fua maya mit khap kar lova ron thleng thla thuaya kan bul vela ram huai te chu a chhun let ta pheng phung maya sa an ti em a an hlo dan le mang an dan chu na men lo takani ma se ti hlum ero an ni lo a hun ala thlen tak lo wangin a chhun bang te pawh chuan kun chungin hmai an hup chawi a a then te ero chu thim tham zinga chuan ram hnuai lam panin an tlan tha chona ka hne na pathian thu lo thleng chu lalpa le a chakna thruia chuan thil ti theina nein lo om ro u dia bulangam thlemna chu in do zo nan pathian ral thuam pham kimin in thuam ro u ti hi ani a alan dan atang chuan ram huai la om chhun te pawh chuan min hnei chil ngam to lo keima ania pathian ral thuam pham kim cross thil ti theina eng om tlat to wang ani makle chu eng danglam le mak tak mai chuan taksa rilru le tharau thlengin min fan chhuak vek ni hian ka hria a keima ania chambang om tlat mai chu a makle zualna ani chu thil chuan kan taksa peng tin reng ru chuk tu ale thesen zungzam zong te chu a fan riai ni hian ka hria a ka taksa hit thlur le pangti dai duk te chu a ron lum chuak tial a ka chakna ta hrui te chu keima a ron kir le mek ani ti chu theya chu mai ne lovin chunglam thil ti theina chuan min luah khat meka taksa le tharau pawh chakta hle hian ka in hria lo na reng ka nei to lova zamna sate pawh keima om to hek lo pathian in chung ram huai la chambang te chu min hne sakatum to lova kan kuda ada mia to mai ani chhum dum rap thlak pui in zial tup setana hmel le pian hmang pu ni om tak te kha an kalna lam pawh hriat lo hian an bo duak maya van boruak thiang kuk le dum pawl ria chuan arsi te chu an ron lang triama an pele war to a saltang chuak hlim ni om tak hian an eng te chu zandang zong aina fi a thlifim tho heu te chuan thingkung sang pui te chu a chem kur le del to a boruak tham ngai lo ang mai hian thlifima chuan an na te chu an par sota leihrik le khau ser te pawh an hram tan le chi to a leidai atanga lo chor chuak nim hna no le pangpar mawi tak setana hma a kun lui tir ni om tak tlusel sul te chu an dingil le sung to a tli chem zonga len tu chhol le na thel ro sel te chuan lim takin an siam tu pathian an fak ni hian ka hria a ra le lam muala om chok meu po in min lom pui ve ni om tak hian alo sham ve lo boka chunglam van boruak le arsi te tlifim le chhum war leng del te thing le nung chatin reng te luite luang ri le engkim mei chuan lom in an siam tu pathian an choi mawi vekani keini pawh chu hlim tak le thlamuang tak chuan kan tong trai theita a lalpa chu kan fakta ani chu zan ko har thlak le tri bai tak chu Krista thil ti theina zara eden thar alo changta a tharau duk dak lo le tri bai tak te aya tharau thianglim puina alo thlenga setana tir kauram hoi bol hlo te aya van tir kau le serafim ten min puya thim thu ne nalal setana aya Krista lalnaram alo thlenga shem mun thil ti theina in akan ral mek le siol ang chunga tlalut mek chu van ram thafuala alo changta ani
bung ni na October full moon zan hi setani khaude tan zan ro pui ani ti reng ka lo hrengai lova in hnuai kil thimur rek le nong chura chuan ka zantin hun chu lungmuang tak chuan ka mangliam ve thina thil tin reng vom khom na kara chuan mumang rama min chen tir tu tur khum chuan vak lo chu lungbang fai vak lo kianga chuan ka hung ve ran maya chu ka ha chol na mun ve ber chu ani hring nuna chuan ri in ang lo tak tak ka bengin hria than em thil pathum aneya zurui thawm ri wa le tong trai thawm le vokril tram chonge na anguk thawm te an ni chumi tu ka po chuan angai te bokin poisa chum pevat te ti le poisa min dil te vet chu engma po ka nei to lo hi tia in nial thawm chuan min ti har hlol maya ka thausilen hlui tak le pop deuh hrip to chuan keima chawin min khu zan khua hlei thei to lo ni berang chu chumi tu po chuan puar fe pathum chu ka tong trai zo chuan ka beng hlum le hrama kan ram kan kau hran le keima tharau lam nun tlak niam zia le chak lo zia bok chuan ka ngai to na alu khat le ngala chu room le ka ha chol na ve thin na khum te chu kalsana ram hnoya tong trai ka chak tar yo maya kum sang ni paruk September thatop lam ania kau hranin chandam na camping nei turin ruam man na an siam ut to a kan ti fo thin to angin ama hruai tan rongbol tu kem nei tura ruam man na siam ani a keini tim ho po lu ve nge kan tum hloma ma se chakna thar mutura campinga lu ai chuan mumal taka fian riala pathian ne na indoor du na thinlung keima alian jok ta thlat maya karil ruwa chuan Christian tam takte anga campinga le rongbol na hmuna ringot inti chak thar ka tumani chuan rongbol tlak ka ni lawang ti in ka in ngai tu a mani in hai kal thei ring tu kan ni hi apoimo em ani ni danga po rongbol tu kema chuan ka lut ve fo to a ka hlok pui thin hle a tun tuma ero hi chuan tharau lam nuna ka tlak niam awanga lu tum ka ni awangin hetiang zong hian ngai tu na dang ka nei ta zoka chaklo ber lai po a mania in hai veng thei nun ka zir chu nge anga yani October ni li nilai zana chuan in khom turin ka chuaka kan kom thlang bo ruak le thil om dan te chu makriau hian ka hria a mitam jok ta chuan kausan in khom om ti po hrelo ang mai hian kholaya te chuan an phu suau su maya chunglama bak thlok kual ang mai chu an ni in ka hria a thimfa ta ni mai om hian an langa chutiang kara chuan biak in lam chu ka pan zela ka thian pa muan te chu ka som koya ma se biak in lam pan ta lo chuan ram hnoi chi bai om le zan ko har thlak taka chuan pathian in min hruai lut ta zo ka ni muan te chuan tun ang zana tong trai tura ram hnoya kal chu ho phur hle maya khami zana sual thil ti the na lang na se em mai le ram hoi te an ngam palu tuk kha mak ka ti hle a setana bi a ma ni thi sen meu zai chuaka ane na in thoi thin te an lo pun na satak em wang le rongbol tu te zinga po setana ma chona dodal tak tak tu te an tlem tak em awangin setana chu a huang tau ta em alo ni setana huat tham rongbol tu tak tak kan mamo ani chu zanjat ero chu amoi dang lamin anuam kher mai sual le ana thora phlak pui ta chuan min kian san to bok nen ka thian pa chu kalsanin fian rial le zual zok lam kapana khuwa chu athiang moi hle maya mihring ruang am tiat leka chhum war leng del ti cheu lo chu chimboi tu dang hmuh tur po om lo khop hian van chu adum pol rui maya van nei zo da thlayang bial kul mai chuan zan thim en tur ar silo chuk ve te chu a hlia khu hne hle maya ke ero chuan thingkara tengin chu thlayang chu ka mu ve thei pheu chawa helai mun a hian engma ei lovin zan thum kan khosa to a kan napui ber chu tong trai ani sam aro bum to a pum ari roi renga taksa a thak neu boka kan chung ril nun ero chu athiang hlim tiala tharau lama po kan khat tel tela ni tin hian pathian ka nai zual deuh ni hian ka in hria a ka fian rial tong trai na hmuna ka om mek lai chuan tharawin ka lo khat ta a ka ti sa taksa chu aral re hian ka hria a khowele achunga thil om te reng hi ho tariau hian ka hre boka
ka thil mu reng reng te chu alem vek ni mai hian ka hria a Krista nen pum khatin kan omani ka tong trai zela ka au vak vaka achang le ka sai thul chumi zana zet chuan lei sik le khau chher ram chi chi te len du chol le na thil ru sel sel te mai kha an ni to lova kala hriat ngai lo ran nung hram chi hrang hrang te zan ni ma se sava hram ni om tak tak te chingpir nu le pheng long ri ni om tak tak te chuan min ron pan khom tamaya van tu ko te po hlim takin an ron tel ve ni mai hian ka hria a ma se chu tianga tharau thiang hlim chen chil na du om tak ka chan mek lai chuan ka phone ral ral chuan man mo takin min ko ni hian ka hria a min ran betu po chuan engdang ma soi ko lovin vanal zola in thoi turin a kal le a lo tong trai pui ve ro o aron ti a o atang chuan lo thon na le poi ti na in na khat ti a hriat theya he tle ro lu lu le chi mom zat hian khovel thil le hre om na zong zong thei ngila vanram ta fual ka chen lai chu menon ti boi zota ani ma se chumi boi pui tur tan zo ka bua sei chu ka ni ang loi bok sia ka thian pa om na lam chu ka pan nga la ani po chuan zola in thoi turin a kal le mo ti in phok deuh hru hian min lo zot nga la keila chuan chang ta mai lo chuan ama ai ma a mak ti mel hian chu chu eng tin ngei lo hriat man ti in ka zot let he ho a tharau thiang hlim chuan kan omna in hlatte reng nen menon phone tu soi kha alo hriat tir vel ngal lo ni a zuala hi tlei rol te ala ni a ma se sol khur thuk taka atang me kani kum som le pathum vel ani lai atangin setan hnen a in pe a setan ati lom nan ma ni ti sen nge zai chuakin a in thoi ta thin ani chandam na camping a te po chuan a lut ve a in hlan ve nge nge a ma se asal tan athuk em maya hemi zana apo hian setani khau zan ro pui October full moon zan alo ni kher kher bok nen an in thoi thin na lam chuan alunga le na a chhuah na ram lung khamin chumi lam pan chuan alo vakal le ta ani keini po chuan chu thu kan hriat ve le chuan sa takin thanem ngai le zualin kan tong trai pui nga la pathian hne na athil ti theina a zui turin kan nge na ama ina soi le dan chuan hemi zana anin thoi na hian zia reng reng anei thei lova chu chu kan tong trai na wang ani October full moon zan hi khovel ram pum puya setana betu ten an nga hlel ve em zan ani a nasa tak le war takin an mang thin ani an tan chuan kum khat chunga zan ro pui ber ani ve ani chumi zana kan thil hriat chuan ril ru lu an ne hle ma se ka bang bo le maya ma han lak mai ngai na po re chung lova kan tum dan chuan kan tong trai ra mun na hian kar tluana tum kan ni a ma se pathian thlarawin in rin ni zana min thoi ho ta ani in kan thlen chuan kan chome tui ti zong tak vok sa rep chum min lo hluya kan thil ei lo na arei to bok nen a ko ham thei buan buan nge mai tum anga tam ero chu ei a thei der lo thung kan pum pui alo song te man te po ani ma na kan choi lai atang to chuan ti le tur kan nei em po si lo hian kan man mo ru riau maya muang cha nga ha chol chunga chet kan tum po in kan thei der lo kan kal fua fua kan te sek seka kan che bor bora in atang po chuan kan te chuk le ngal vata chutia kan dan po in the thiam manglawa kan lai chuan min ron ko ta nge nge a biak ina chuan eng thil tak thlengang mo ti chung chuan man mo takin kan lut chawa a chunga chuan zuala le mi pahnih dang an lo oma in kom na hun chu kan mang than ta a ka tu choi chu angai poimo lo me hle maya ke po chuan ka dim vak du bik talova chang fek fok hian i biak thin ram huai te hi nun rong tak tak ve kan ni a poisak engma an nei hek lo an du ber chu ti chiat vek che hi ani a imit mo a fel tak le thatak ni om takin an in lana du sak om tak che in anom vela bum na vek ani hi pathian an sedong te an ni awangin an mel po ara phlak tak tak le mel che pui pui an ni a an mel tak tak po mu tir du lo chein mel tha om takin imit mo ain la thin ani kha ti in ka hrila tham lo le deu so mel tak hian min ron mela anui suka
achazia le hmel mang om dan vel chu angei om ngei mai min ngai ne hmel ngoi ngoi ani ma se amit nge ya amu fo thin te an ni awang le a chiat na du tu te hmel anga anin lar si lo awangin ka tu soi a oi lo po chu adem om than lo ani na taka chuan ram huai te ni na dik tak bible in min thil dan ngai tu si lova an ma ni mu thin le kom thin tu te hian an ni na dik tak an ra thei lo reng reng thin ani dik chia chuan pathian an chedong ram huai te chan ang chang shem an ni na tur mun me le ka ta kang di la hruai lu ve ngei an tum ti reng an hrelowa setanan chulam chu an ngai tu aphal hek lo a hriata po in setana bum na awang hian lo na chang reng reng an hrelowa an pathian setana thlazar hnuaia thlamuang tak le hlim taka om tura anin ngai tlat thin ani zuala chungchang thuwa chuan ka beidong ril ru hle maya ama in pian thar du na le tui hal na ei po anei lo hian ka hria a tong trai na nen ama du than hun nga mei chu ka ti thei om chun le thaber ni in ka hria a zana chuan rei tak thlangin ka tong trai chhun zoma ka taksa te chu chau a hnekin ka chak thatial tial zo ka mati mei tur ani a ka orol te la chu tun hma zong agin aring thato ma ma a ka pum rua le hmel lan dan ero chu a fe chap thung in do tur ten aru karal thuam an cheka anin bua sai mup mup ang mai hian mida mu thei si lo hian boro ka thui nei nalal setan le a hau te chu an in bua sai mup mupa chumi hne a do dal thei tur chuan tharau thiang hlemin min bua sai ve mek bokani pathian ni zana chuan ka thil ve le ril ruwa om te chu da tha in ka in ti thovenga boruak dang ka hi mek ani nun phungpa ngai anungin midang te ang bok chuan thoveng le hlim takin ka oma ma se a rei lo hle mai mi pakhat hian phur mel fashan hian zualan setana kalsana krista hna in pumpek adu thu min ron hrila ti chuan ka tlan phei ngala an in thoi thin na mun ngai zela nge in deu na puanga ne na puang nge turin kanin bua sai ta ani